Sheldon na chu lab assistant ani angin lab ti fine na chu pe lo zet hian a thok le a chuti lai tak chuan doctor lingle tara chuan a experiment ti mek chu en pui turin a ron kawa Sheldon na chu a phur ngal le I science experiment a chuan tel ve turin min du iti na emni ati a doctor lingle tara chuan tlang taka som du chia silovin en pui tu nei chu aswal hleinem te en a chang Sheldon na chuan experiment masa a ka zir chian na kha adikin ka soi ang khan ti la chukang me kha chuak ho lawanga ti ro a han ti vela doctor lingle tara po chuan ngei mel zet hian o idika lawm ti in a chang ta top maya Sheldon na chu mun phia tu atang akai sang ve ta nge nge ni in lama chuan Georgia lu su zo chuan apa ne na hair dryer om na chu avazota George chuan towel mangve mai tura alo ti chuan Georgia chuan ti chuan kasam hi isam angin aum ve angamo atia George chuan angi mel le apa shil angin Georgia chuan garage hair dryer chu avazong tangala chuta chuan box pakhata Sheldon test paper lo om khom cheu hi awa muchwak Georgia chu alom hle maya ka hausa do ne ti in anui vur mai ni lelama Mary chuan misi chu skula athale dona an chu ama in tukvera tang chuan pastor Jeff ale Brenda ite ti pa antai hoi hi awa muwa misi chuan ama ni lokpoa a mu dun thu soin enga tinge avazom velo azo chuan Mary chuan lungnur mel deuh hian somani velo thu chu asoya Dr. Lingle tarale Sheldon ate chu an mani to ka an boy ve hle maya an experiment a hlotlin ngei theinan an ngai dan sang te chu tho in ngai tuana an seng na sal hle a ma se an tum tak chu an mu mai thei chuang lovani chutia ngun taka an ngai tu alai chuan mi moi chu Sheldon a hroi ho turin aron thling ve che a ma se an experiment a chuan an la buai em awangin minute som dang lo ngak le turin Dr. Lingle tara chuan angena mi moi po chuan alo rem ti ve mai bokani chuti lain Georgia chuan skula Sheldon test paper chu alo zuar kwal chara arin tlak lo an zo po chuan test question chu kumtin angai chara chua thu a shil zela a shal thei hle ni Sheldon le Dr. Lingle tarate thu soi chu mi moi chuan alo ngai thlave zela until so ya tang chuan crochet an mamo ti chu thethiamin a rotna te chu a han soi ve china shape shan asiam thiam boka wangin angai dan chu tha an lo ti hle ni ti chuan Dr. Lingle taran mi moi chu an project a chuan pui tur angenin solar neutrino min zon pui theyangem atia mi moi makti le lombok si chuan tak mo in science thila hian tilve turin min duamo atinon le ngata aphur lutuk chuan kantan ma in John kan shil luk te ang atia Dr. John a shil shetur chuan a chuak zui ngal ti chuan an thil ti tur chu lem manga entierin mi moi ti tur bik chu an shil fi a mi moi chuan chu thil chu enga tan chi a man nge ti te enge sha chu an tum ti te thleng chuan azot ve zela engkim an shil fi a nu chuan mi moi chuan oi harsa ti deuh si hian ti chuan heng zong a hian katel ve do na mo atile zuta crochet alo thiam chu a in chuang ruve ta hleni zana chuan Mary in Brenda hi chu avakola engkima thadlo te chu avazotani Brenda hi chuan engchung changa mo alo ti deuh topa Mary chuan bilia a thazelim skula boina atok deuh ti te kalosia a ati chuan Brenda hi chuan achamayang iron kola wangin alom ome alo ti deuh muk maya Mary po chuan ole har sanna inei chuan kom rengania o tile in Brenda hi chuan ole thil dang soidu ila neem atile deuh topa kol chu ada zui ngala Mary ngai chu tha chia lo ma se ti thei wagani boxi lawa wangin a tho hul rungot maya she omti ve hleni lelama mi moi chu science project a atel ve wang chuan a phur hle a horwalin ati tur chu ti than ngalin zan khwa in thil phiar na chu a thokani a chau to pa thu thlenga chuan amutlu zuya
amu manga chuan Nobel Prize lo dongin lawm thu soina huna chuan atupa Sheldon le Dr. Lingle tare te chunga chuan lawm thu alo soya chu mai ba ka thil phiar zirtir tu anutelin dai chunga chuan lawm thu soibokin atop berna mi puizong zong ne na chuan memo of science an ni tira wangin lawm thu soiboka mi puite chuan gut bengin an lo lawm dur mai ani Georgia chuan Sheldon test paper chu azo jep to awangin a copy siamangai ti chu a share a apa hne na chuan school copy room cha bi dilin school project atan amamo thuwa shila ma se Georgia chuan alo jinglo na samai Georgia chuan engwanga jinglo em nge ani azo chuan Georgia chuan ka she chiang chi a chuwang chuan ka ring hlol lo che ati mak maya Georgian dot a soilo thuwa soipo chuan George chuan ani chuan naktu ka school a ron kengla kalo prince sakang che atile a Georgia chuan ngai lo mai ro seti in chaukalama chuan atlang hala dukana apa ki chain ban ruk atum lai tak chuan George chuan khata khan a om lo o alo ti ngal ti chuan nidanga ati ngai lo takin ma taka school a thlenga apa office drawer chu hain copy room cha bi chu a mutani lim ema test paper a print lai chuan kongkhar chu aron cheta shot mai rang takin abiru ngala chuta kongkharon hongtu chu Mr. Given a aloni a kati rim tuina te ein azak te chu a hnim vel shot mai relo te nuwa library ngak tu nu churan lun vele in Mr. Given anen chuan an in case ta mol maya Georgia chuan abirung na atang chuan makti dewin alo en ringot mai ani atuk zinga chuan mi mo in Dr. Jona avabele a solar neutrino detector project ka atel chungchang te chu shilin Dr. Jona po chuan ro puyelo ti sakve le maya ma se mi mo in Sheldon le Dr. Lingle taraten mintel tir vea ati chuan Dr. Jona mel le okay chu adanglam ngala Dr. Lingle tara atel ve mo ati sapa an inkara oma omle omlo zot ngalin mi moi chuan te ulong mai de lani kan lani renga lom ti ina changa Dr. Jona po chunui vele thei chawin volleyball zwar tu nen kha chuan ka murem thei chewa ma se scientist dang nen chuan a har sa viawang atia experiment chung chang te chu soi pui zelin mi moi chuan a hria chhun chu phur hian a shil fi azela Dr. Jona po chuan a hria nu vek mani se phur takin alo ngai thlak sak ve zelani ti chuan mi mo in athil siam chu experiment an nei na hmuna chuan avakenga Dr. Lingle tarapo in thiam alo ti in an phur tlang to hle lelama Mary chu eitur kengin Brenda te ina chuan avakala Brenda hi chuan alo betha vaklo Mary chuan ama zana an in biak khan adulo uzong lo soipalte anei chuan te in ngai damadila soidu inei pho chuan ka omreng ka ti kha o tile in hosan mai atum chu vele Brenda hi chuan Billy chungchang pi alamania ti in apasalin a chwa san thu chu harsati tak chungena soi chuak ta ni Mary chu a thong chiang hle a soimai turpo a shelawa Brenda in lenga asom zui ngal bok chuti lain Sheldon ate chuan experiment chu anla kalpui zela camera chu onin monitor atang chuan ngun takin an lo thlira chuta revak lo an nga nu chuan screen a chuan eng phet hi arun langta an hlim hle a Dr. Lingle tara chuan phase 1 chu a hlo tling phote ti in Sheldon anen chuan an lom hle ni chuta mi moi po chuan kan ti thei ti in phur hian song neutrinos ti so an va moi ti reng alo ti ve a chu vele Sheldon a chuan song so neutrino an ni hlei nem alo ti wat mi moi chuan a she thiam lo hle a so kan thil zon chu anilom ni ati chuan Sheldon a chuan so chu radioactivity chawalom ti ina chang chuta mi moi chuan ani chuan engdika nge neutrino chu kan mu anga atile a Dr. Lingle tara chuan en chin na mai ani thulo soin Sheldon a chuan a khol tak chuan building tia z amamo thule kumsom ni chuang z nga angai tur thua soya
mi moi chuan chuti huna chuan a thi dai to tur thu soin angai dan chu ani lo hle ani Georgia chu Sheldon test paper mang chuan ala sumdong zela bedroom ma a umlai tak chuan Mr. Given a chu test paper nen ron lut hlolin Georgia chu in soifia turin atia chuta Georgia chuan copy room ma ka umlain irun lut thuta ka biruk na lama ka thengil pha ani kha alotia Mr. Given a chu a thong chiang hle inga engtika engmo atiba de unok nok tamaya Georgia chuan a hun chiang takin alo soi thele zel boxi Mr. Given a chuan enge I hmu ati chuan Georgia chuan soipo ka soi du love a atia ti chuan until ti ve ve chu in zep sak an tum ta ni Sheldon ale mi moi te chu dinner an ezoa in lampanin an hoa konga zo te ron lang thudin mi moi chuan kongsera thing chu asut pha nge nge a vane thlak takin atuama chu an nalo ve ve a akare ro workshop a umri angai do nani Sheldon a chu a film khur thinin kar chuan te chu a hre thin le a chutiang ani laya api in accident pui chuan a hlona ati zual hle ani chutia mi mo in college cha a thla thei tak lova chuan anuin a nakal ma in a thla dona kara mu rualin a hlona chu aron zual le ngala zan masa a an accident dan chu amitla a aron lang le ani anu in lu tura ati po chuan adu tatlat lova accident le ta ila ti in anial zela ma se Mary chuan iron lu lo chuan class inang mandon lovania ati nuwa Sheldon a po chuan ni boxi ti in peilo tak chungin alut vele ta shamani Mary chuan Sheldon a hlona tire turin atong chai topa ma se atong chai lai chuan kar kong khar in hongria wang chuan amenga Sheldon a chu an in lampanin akal le tanal nalani Mary in Sheldon a chu awazong le ngala Sheldon a chu an workshop a rel chu lo khalin college kal chu alo tum lovani Mary chuan kara ilu lo chuan college ikal theidon lovania ti in a thlem le a ma se Sheldon a chuan karan mu chu a ma po in an kal thawalom ti in alo chang le muk maya Mary po in ti ngai na wanga she to lova akal san le ringod mai ani lela ma mi moi chuan mechanic te chu abia a en chale ro u diklowa omang ti in avin de bor mai ani dela la chuan khatia ke mani lo midangi an khum bor khan idu omre ulutuk ti in alo fiam zata mi moi chuan mechanic mo lutuk kha a break chu a thavek te atia oi omlo lutuk mai ti in a an chhun zom zel chuta dela chuan a break fail wang ni lovin a pedal ni lo ara awanga ni arin thu asuya mi mo I chuan alo du lo hle hele chen hi ka khaltoa pedal ra tur chu ka sheve chiang khop mai ti in atang ve na samai ani ti chuan salona kalnan dela truck chu man sakadila ma se dela chuan ka phallo ka truck ka ui alo ti deuh muka mi moi chu alung oi lo hle chuti lai chuan Sheldon a chuan doctor ling le tara chu kolin accident an to awanga class akal thelo thu te kar chuan a hlo pha thu te chu a shil veka Dr. Ling le tara chu phone manga class lecture petur chuan angen ani ma se Dr. Ling le tara chuan chu ahna ani lo thu soin alo remti sak lo thunga ti chuan Sheldon a chuan president H Mayer chu avakol vele a har sanna to te chu shille vekin class lak adu dan te chu asoi boka ma se chu Dr. Ling le taran alo remti sak lo thu asoi bok President H Mayer chuan Sheldon a tangkai zia a hria chian em awangin aduat hle maya adu asoi chu ti sak zel po adua chu wangin Sheldon a chu Dr. Ling le tara chuan phone kal tlangin lekha chu azir dir tani mi moila chu salona kal nge adu boxi a kalna tur ani boxi lo du than tur dang nei in shetalova adu lo le a she em biak in ven kum upa deuh tana a thlona service chu hre chungin a mangve top mai ani chuta chuang te chu antar to in an chak vak to lo hle a an hriat na te po a thawak to lovani mi mo I chu salona akal don ti te an hriat chuan magan ti hle maya
a upat to nen chutia ala in uluk chu dang dai an ti ve hle ani Sheldon chuan fritza bong hnute chu in a hantuma ma se alo zo vek to awangin a bom chu bol hlo bom ma apaya phone chu a chang zui ngal bok President Hayes Mary aloni a class chu akal tluangem ti te chu zotin thil dang mammo a nei le nei lo te chu a zot ngal boka Sheldon chuan class chu akal tluan thu soin bong hnute chu a u in alo in zo sak vek awangin a mammo thu a soi le ta bokani Lelama misi chuan lem changin Sheldon ate accident chung chang chu anzir tir tu hne na alo soya chu thil thleng chuan ama po a thon hle thu le ngai tu anamu mal a man theilo thu te chu a soya anzir tir tu po chuan alo shathiam khop maya test tur an nei po chu a test ve anga ilo thu shil bokani chumini chuan Mary po anna atanga bang ma a an in po na truck chu engwanga ding nge ti a shed lawa wangin in chunga lutin Sheldon chu azon ngala chuta Sheldon chuan phone line thar a room an fit thua lo shil Mary chuan chutia ama thu alo ti tir ve ngo chan chu zotin Sheldon chuan ama ti tir ni lovin university lamin an ti thu asuya adil wanga ti sak an ni thu te chu asoi bok Mary chu athin rim le a engti kong zong po in kara I chuang le turani atia Sheldon chuan a thlen mel lo tlat ti in alo chang vele doorbell alo rika wangin Mary chuan ala top lawania ti in kongkhar hong tur chuan akal phe ngala kongkhar awa hodnak chuan Sheldon bong hnute le a e tur te chu alo thleng hi alo ni Sheldon chuan delivery boy hne na chuan lom thu soin bong hnute le e tur te chu alo lak sak mak mai bokani mi moi te chuan na vena chuang ve pakhat chu achuka driver chuan in chung thleng a thla ngal don bokani anunga chuang te chuan electricial mel viau si a tinge heaven a hian I chuan ve a ti in an zota chuta mi moi chuan an accident wanga ni thu te chu a shil ta vekani anunga thu te chu nu pa an ni a an ti ti zel na a anupui chuan len kho thon te ala chak ve hle thu te chu asoya chuta mi moi chuan kalna tur ka shia alom ti in driver hne na chuan salon panding ngal chat tur chuan ati a asen so po chu atum vek tur thu asoi bokani lelama Mary chuan President Hayes Mary chukol ngalin Sheldon chu an ngai hluta wangle an du sakna awang chuan lom thu te ashila ma se ati ma ama thu soin adu apiang ti sak to lo tur chuan ashil ta top mai ani mi moi te chu salon atang chuan an chuaka an samte an kutin te chu an cheitira chutianga an in cheile vel chu nuaman ti thu an soinak nak mai ani chuta darli ari trep to ti in dinner e hole arot zuya an in ngai tu aneu neu lai chuan mi moi chuan ven kong khar chu hongin lu top mai ro u aloti a aphur to hle ni atopa Mary chuan Sheldon chu akal chak thin na ber radio sheka kalpui tura somin kara chuan alu tir le theita shama Sheldon chuan anar phal big silo ma se alau thong ru reng thawa chu a hlo thon na chu ti re sak tumin Mary chuan game khelpuya asoma science lampang hoi zongin ania Mary chuan a hria thiam vela bawangin a chak lo zela ma se chu Sheldon chuan nuamati in aril rupo alapeng vedewa thamuang takin kar chu a chuang le theita ni zankha chu Georgian adan pangaya mela en kwalain bi lekha sang zinga chuan IRS atanga lekha andong nol chu makati le a thil tha chu ani theilo to pangte in a hong zui ngal chuti lain Sheldon chuan tax return fel fai taka kati china wangin lompuina thu min hlandu te po anima na alotia Mary in enge an soya zo chuan George chuan a thalo shan love dollar li le sen som hni pahni kan ba ani hi ati chuan Sheldon chu aming phok chiang hle enga ti in apa le kha ken chu a en chiang ngala anu le pa te chuan poisa tam tham an nelo bokati in ril ru ha nan man pha lo ma se Sheldon thung chuan apal zam theita der lo mai Georgian dollar li chawalom ati po in Sheldon chuan engma ti swal anei ngai lo thule
IRS lam zok te ti swal ngei ani thu chu a soi tlata angai ho ve thei tlat lo ani Mary chuan ati that em reng thu shilin ama po a refund tham tak an mu le theina chan a fa pa Sheldon chu a fakhle a atu ti swal zok po ani se dollar li chu kalyam tir ve mai turin a shilani nima sela Sheldon chuan a thei tlat lo anu mangai na le fakna thu soi chungai hluviau ma se sarkar atanga soisel na ommi alo kha adu ber chu ani a ti swal pal nei ni chu adu athak lavani misile Georgia te chuan TV a insual film hi anlo ena chu an film ena chuan achang tu ten tong kam moi lo an manga ma se TV a chwa tur ani avangin tlemin an hermoi deuh hleka chu Georgia chuan soi fe in atak taka an thu soi chu ai da ya moi lo ani thu soya misila chu tleirol tir ti taka chu thumal thalo an soi tak zok chu a rechak tatlata ti chuan a u chu zotin Georgia po chuan alo shil ve mai bokani chuti lai tak chuan Sheldon chu aru machang ron chuakin apa hne na chuan tax return chu a in non thule alorin angein IRS lam chuan ti swal an nei zok thu chu ashila chuti lai chuan Georgian IRS thon tur bapek na lekha alo ziak me kani Sheldon chuan engma an badlo thule an sumlak lu ai tlema report anga an ron soi chu adik lo na afin fia thei thua soi boka ma se George thung chuan sumtlem te wanga wakin let boy kha chuala lo te lawani nima sela Sheldon tan chuan sumtam le tlem lam ani lo thunga an soi anga an ti ani chuan an chung ko tax report siam tu berani angin ati diklo in pom ang ani don ti asia ti swal engma ane imiaw lawa wangin apom zam ve thei tatlat lawani in lama chuan misi in eitura zon lain sano femit aron ti chuak ta thut maya Mary thong lutuk chuan aron haw ngal misi la chuan mit ti chu tongkam thalawani lo thu in achang maya ma se Mary chuan isoi tum dik tak ka sha lom ti in amel rum le tleirol tir ti taka amisi chuan thil thar zir chu nuama ti chho chan hle a thalo lama piang chu alom zok zele moti mai turani chumizan Sheldon amu hil chu amu manga IRS check omna envelope chuan alo bia ti swal anei lo thule IRS lam thiam lo ani thu soin min thon tir su arun ti a Sheldon chuan atlai to thule mel khoi danglam chu dan phal lo ani thu in a chang ma se chu envelope chuan mailbox a alo omlo thu soin thon chua ani ma ngeya apa na thoka achua huna la bodai turin arona apa ina shat lo tur thu shil bokin Sheldon po chuan ngaidan thatak ni in a shevi ta bokani ti chuan atuk zinga breakfast e pa in apa chuak tur chu achang taran maya athil ti tuma wang chuan azam ve hleni akha tokin apa chuak tur in siam mek ne na chuan I chuak do nem ati chena apa chuan makati angring hle chuta apa chua rualin do kana envelope chu ala ta ngala ale khabukara chuan ada ta mak mayani ti chuan IRS agent chu abeta ngala kanule pa hne na dollar li le sensom ni pahni ba angin bili ron thona ma se engma kan balo awati tare ap mai IRS agent chuan akum zate alo zot ngala tax report siam chu thilboi thak takani thu soin dollar level chawati swal anei chu aro puizok le thuashila ma se Sheldon na ero alom haulo ti swal pakhat ma anei lo thuala soifana an mani zok chu ti swal zok ni ina pu bok chuta an sumlak lu aya tlem lut anga report ni a soite po chu fiale chiang taka chang letin IRS agent po chuan alo en thatur thua soya Sheldon chuan in la deuh tak mai hian nakin le zela chuan lekha I thon chu ma in yen non thlap du to nge yang ati vela tuna ngai dam min dil don nge ni a lekha in kadong don zok te ala ti zui zat boka dika in ti ve hlar hle ani nima sela atu ka chuan George chu amel don chuan a thong chiang hle a chu mel chu audit an ni tur thu sha tir na aloni Sheldon ala chuan na ka tho that em wanga fakna thuani jok lo mo alo ti zata chuta George chan shil hai mel zet hian
karma sa khan check ka vathon to ngei boxia ati chuan Sheldon a mail po chu a in thlak ngala ti chuan envelope alo lak dai thu chu tim deuh hian a soi chuak ta ni George chu a thin rim hle a ani na anga kaltir mai tur ati laya Sheldon a thil ti awang chuan alung oi lo hle ni Sheldon na chuan engkim chu a chingfel veka mo alo in ti to a ma se audit an ni tur thu sha tir na andong le ta si a chinfel thei thu a soi po chuan George chuan ai ti in a chang ta mak to a chingfel turin accountant roya tum thu a soi ngal mak bok Sheldon na chu a in thiam lo hle a thil dang reng angai tu a thei to lo misi in a chana zo chuan Sheldon na chuan ti sual a nei lo zia fe atum lutuk na lama apa le IRS te in kara boina atlen thu a soya apa chuan accountant roya tuma wangin sumtam tak sen angai le don boka chuwang chuan a in thiam lo zual hle ni atuka George accountant chu a roi tangeya documents a in fel lai te chuan alo hle hle thelo poisa tamzok an lo baring mayang ti chu a lau zek zeka chuta accountant roi chuan chu tax return chu tu ti nge ni zo tin George chuan tinge a thalo lu to kem ni alo ti ngal wata ma se accountant chuan soisel bo kho pa thale fel faya ni thua soita dai mai chuta George chuan a fa pati ani thua soita a kumsom pakhat ani thua soi phei chuan accountant chuan makati hle a auditor po chuan engwanga hmangmai lo nge ani ti chu azot let hialani